West Bunghmun i lo thleng tih helai hmunah lo intar vang mai a. Aw an khua kan lut tep a ni. Kawrtea hun te ka hman zawh hnuin West Bunghmun lam hi ka pan phei leh a. Hei kawng hi a tha em em mai a, Hachhek tlang dung kawng hi. Hachhek tlang dung kawng hemi hi KDZKT ni tih niin ka hria. Aw, hei tlang dung kawng hi a tha khawp mai a, a tlan chhung a rei lo a, a chhek tlang dung khaw awm ho hi khaw inhnaih te te KM sawm, KM sarih, KM ruk tih vela khaw awm inhlat te an ni a, kal pawh hi a nuam phian a ni. Aw, khaw chhung lam kan pan phei dawn ni. Bu hmun khua kan thleng ta. Khaw chhung lamah kan lut phei ang. Khaw chhung lamah kan phei zel ang a. Bu hmun khaw chhung kan fang phei ang. Heng lai te rawra te an lo chhu a hei a that hmel khawp mai a lung lah chu. Hei thla te ka rawn la anih hi e naute in awm ami a chhut a har em har maw. Kha ka pi ngei tih a e in dam em. Ale ale aw hei heng lai te hi concrete tha deuh deuh lo awm a a che tlang dung hi an changkang phian a niang e a ngei tih hei tuin nge Pu Huala a awm em le? E khawilai nge school? E ani chu inkhuar te thla kan la thuak thuak nge. Um. Hei hi bunghmun bunghmun khawlai chu nih hi umm ka pi kha in dawr ami in dawr ami e i nghah sak ami a e ale umm umm. In leh lo te pawh hi a tha khawp mai e ka pi ngei tih a engmah ti lo maw a bung hmun khawlai a ni heng lai te hi heng khawlai te hi fai hun mai a a chhek tlang dung khua hi an khua fai tlangpui a ni. Aw kawrte a te hun ka hman zawh hnuin bung hmun lam kan han pan phei leh a helai bung hmun khua ka thleng phei a an vcp aw Pu Si Rambuatsaia a lo awm hlauh mai a remchang takin Hei helaiah bung hmun khaw lo indin chhoh dan te leh tuna an khaw dinhmun te kan han inzawt ve leh dawn a ni. Aw a hmasain aw viewer te hei ka channel lo thlir tu te zawng zawng te hei chungah lawmthu ka sawi rualin like leh subscribe te min lo pe zel turin leh he ka channel hi min lo hlut zel turin i ngenna ka rawn siam hmasa duh a. Aw, Purumbo se ei khawi in che bela kum thar che ve thei tiraw? Umm, enge chhungkua te in dam tlang em? Aw, dam tlang e. Aw, khawtlang te hi enge tunah dam lo na zual te in nei em? Enge? Kan dam tlan lai tak a ni a, amaherawh chu hei thlasik khua te a ni a, hritlang neuh neuh ang chi hi chu tam khawp mai. Aw, a nih chu hei chu khaw tinah a leng deuh tiraw? Aw, nia leng ve deuh. Boruak hi a lo ro a, boruak te a lo khuam aw. Aw, helai hmuna kan rawn kal chhan chu in khawtlang dinhmun te leh tuna enge i Tun hma inkhawlo in din chhoh dan leh tun vel kan han hriat duh vang a ni a, chulai chuan kan rawn kal ni hei Mamit atang ka rawn tlan vang vang a, tui damah te kawr te ah te hun ka rawn hmang tawh a, inkhawpui a serhmun khua saw chu Mihring khua ang a nih tawh lo vangin Village Council hran nei an nih lo vangin ka tlawh dawn lo va, helaiah ka duh tawk mai dawn a. Kha kha ngatinge Serhmun khua te in tlawh ve loh in ti mai thei a, chulaiah chuan in sawm bawr velah chuan la awm a, mahse Village Village Council nei anga lo awm an nih lo vangin he ka i District fan chhuah ka tum hi Village Council khua khua tia han sawi chin deuh kha ka tlawh tur a ni a. Aw, U Buatsaih in ti mai ang aw. Aw han inzawt chho mawp mawp mai la. Hei Bunghmun khua hi Hachhek tlang dung hmawr tawp lama awm in ni a. Aw, in piah sawn Taitesena te khua, Serhmun khua kha a awm a ni mai a. A bak chu khua hi a awm lo niin ka hria. I Bunghmun khua hi engtik kuma lo indin chho nge, i eng ang khua nge a lo nih thin a tlangpui kha min han sawi sak theih chuan. Aw, awle. Nia, Bunghmun khaw din dana hi sawi anga Bunghmun khua dintu taka hi Raja Hrangvunga tia kan hriat mai thin. Kudung sei tho kha. Kudung sei lal ni thin a kha. Aw Sangkhat zakua leh panga ah khan ser hmun atang sawn in zahnih vel hruai khan Bunghmun khua hi an lo dil a. Ser hmun atangin in zahnih vel. Aw ser hmun atang khan in zahnih vel a rawn hruai phei a. Tichuan Sangkhat zakua panga ah an lo din a ni. Sakhat zuk ko panga in zahnih vel maw? Chu chu serhmun chu an ram deuh vek lo mi chu ti zat chu an kha tam awm ve. Kha tih lai kha serhmun khan tam a nih ka ring a, serhmun khaw chanchin ah kha kan va chhui ve tawh lem lo va. Amaherawh chu tichuan khalai te kha kan sawi fiah deuh lawk ang a, serhmun khua kha an ram deuh thuak pawh nih theih dan kawng a awm tho ta. Tun hma Mizo in zahnih khua chu khaw lian pangai tak kha a ni si a. Umm, han sawi zia chhin teh. Tah chuan Sangkha zakua panga ah bung hmun kha khua satin in zahnih vel hruai khan an rawn luah ta. Tichuan, a kum leh Sangkha zakua paruk ah harhna lo thlen khan bung hmun lal Hrangvunga Sailo kha Kristian a inpe a ni tih lai te kha kan sawi hmasa duh a. Kristian a inpe hmasa lal. Kan pawt lawk che. Pu Hrangvunga khan Phulrungse kha a rawn a lal nihna a rawn chhoh sanin Engtin nge khalai taka kha. Phulrungse a la lal lo a, ser hmunah khan a pa lal a, aw Lallula kha a lal a, chuan Hrangvunga kha khatia in hrang chang rual a lo nih khan in zahnih vel hruai khan Bung hmunah khawthar a din ta. Chuan chuta tang chuan Bung hmun atang chuan i Khu lamah Tripura lamah chuan a chhuk thla leh ta a ni. Phulrungsei lamah chuan. Aw Phulrungsei lamah khan. Aw aw ka hre chiang e. Khalai kha kan khaw indin dan chu ni mai a. Chuan Sangkha zakua panga ah din a ni a. Tichuan tikhan Raja Hrangvunga khan a kalsan leh ta Bu hmun khua kha. Tripura lama luh thlak san ta. Chuan khua kha a lo ram a ni. E a ram leh a maw? A ram leh a. Engtik thleng nge an awm? Ka sawi thei em? A ram leh a an awm chin taka hi an awm rei lutuk lo an tia, an awm chin taka hi kan chiang chiah lo va. Amaherawhchu chu din leh a nih kha 1933 ah, 1933 ah din leh a ni a, tah chuan tuna khaw hming put hi a ngai reng an rawn chhawm a, a hming an thlak lo va. Aw, Bunghmun tih hi an pu reng a. Tichuan chu pawh chu a ram leh a ni. Lalkhuma a ni a, chutih lai an lal chu. 1933 chuan. 1933 ah chuan Lalkhuma khan a awp a, Tichuan a ram leh a, chumi a ram chu sawikhawm kha niin a hriat a, a ram leh chhan a chu sawikhawm avang khan khaw hrang hrangah te kawrtea kawrtea sawikhawm a ni a, chuan a then chu Hriphaw ah te khatiang khan reng dil ah te khaw hrang hrang an kal ta. Chuan 1972 ah Sangkhat aw grouping zawh 1972 ah khamia sawikhawm lo let leh te khan an rawn din leh ta. Aw. Mei mit lo a kal chin chu 1972 atangin. Aw, mei mit lo a kal chin chu 1972 atangin a nih chu. Khaw upa tak mahse naupang te a nihna kha awm ta a ni kan khua hi. Mahse chu 1933, 19 rambuai rambuai kha rambuai kha. Rambuai kha 1966 ah buai a riat kua vel bawr a mi. Ai sarih kua vel a mi sawi khawm kha maw? Ninang, ruk kua, ruk kua. Aw, tiang bawr vel chu. Aw, 19 pakua vel bawrah khan an sawi khawm a. Mahse chu thum thum atang chuanin kum sawm eng emaw zat chu kan la awm ve. Aw, kum eng emaw zat khan luah a ni. Khilaiah khian kan thlan mualah khian khang ho sul hnu kha a awm a, aw, thla te lo han lang a, bung te pawh kan khaw hming put chhan chu ni lo va, mahse khang awm hmasa tena an phun a kha tikhian. Kung hnih lian pui puiin a awm a, a mikhual phei hi chuan khaw hming put chhanah te pawh khan an rawn ngai deuh thin a, amaherawh chu a hming put chhan tak zawk a chu bung hi a tam em avangin bung hmun tih kha a ni ta a ni. Kha kha lo indin dan a chu ni deuh mai a, chu sangkhat zakua panga daih a din kha lo ni tawh mahse khatia mei mit lova an awm chho a chu sarih hnih sangkhat zakua 72 chauh kha a nih avangin khawtlang pawh hi a Ber ve deuh khan kan awm rei viau a ni. Umm a nih chu a nih chu. Aw kha Pu Buatsaih sawi ang khan i sangkhat zakua leh panga ah he khua ah hian mihring an lo cheng tawh a, tichuan an lo chhuahsan leh a, sangkhat zakua 33 ah an lo lut leh a, chu chuan an han awm ngar ngar a, Mizoram ram buai avang khan grouping in kawrte ah te pheiin helai khua mi cheng tam tak kha i khaw hrang hrang ah an lo pem darh a, tichuan grouping an zawh a, Let leh phal kum kha sarih hnih kum atangin an let phei leh a, chu chuan eng an tam em le aw? Engzat vel A rawn let leh hi maw? An tam lo, in sawmruk vel bawr an ni. Aw, a Mizo khawpa ngai tak chu an ni tho tho maw? A nih chu khatiang kha a lo ni a, aw a lawmawm hle mai. Chu inkhaw hming put chhan chu bung a tam em avangin, bung a tam avanga aw bung hmun tih lo ni ta a chu. Awle a lawmawm hle mai. Kha kha helai an phaw lo indin chhoh dan a ni a. Mei mit lovin sangkhat zakua 72 ṭen tun hlim hi an lo thleng a, no tun hun chho hi han inzawt mawlh mawlh mai la. Tunah hian in bung hun khuai in leh lo engzat vel nge ni ang? Tunah hian in za sawmsar a 274 Aw kan ni tawh a. 274. Chu chu meikhu chhuahna nge building zawng zawng te nen eng khalai kha? Aw meikhu chhuahna a ni mai ang chu aw hei in hnuai luah neuh neuh te pawh kan han nei ve a khang te nen khan. 274 kan nia aw. Aw i eng emaw sorkar building chuan 300 tih te chu. Aw sorkar building ah kha chu kan chhiar lo va khami mihring chenna chin a kha maw. A nih tak chu thingtlang khaw pangai tak in nih chu. Mihring te engzah nge awm ang chu? Mihring hi 1111 kan awm a tuna kan record neih mek ah hian mipa puitling hi 403 kan awm a, mipa naupang mipa leh hmeichhia naupang hi 278 kan nei a. Tichuan hmeichhia puitlinga hi 366 kan nei bawk a, a helaiah khan hmeichhia leh mipa hi nia helaiah hian record hran a lo awm a, mipa naupang bik kha 278, aw hmeichhe naupang bik hi 264, aw nia naupang kan nga nih hi hei zanga chuang naupang kan nei a, 1111 kan ni kan vaiin ma. I inrual ve hle ni maw? Nia, kan rual ve tawh. A lawmawm hle mai. Kun hi kan ngai. Rorel pawh hi buai thlak ve tak. E, a pawi miah lo chu. Thalai turin ngah dawn hle mai tiraw? Nia. A lawmawm hle mai. Kha kha a lo ni a, helai an khaw chen te, in leh lo te chu khatiang kha a lo ni a. Aw, i khawtlang rorel lai VC te, i VC member hi engzat nge awm? VC member panga kan awm a, reserve seat pakhat tah chuan a awm a. A ni tak chu. Tichuan hei eng nge zirna lampang te hi i eng nge inkhawtlang dinhmun hi eng ang zirna nge awm? Umm zirna ah hian primary school pahnih kan nei a. Government ve ve em? Aw government leh SSA. Aw Samagra. Aw Samagra. Chuan middle school government kan nei a. Chuan high school adok aided kan nei bawk a. Aw a ni tak chu. Chu naupangin nga zirlai pawh an awm phian lo maw? Nia, zirlai pawh an rual ve diah. A ni, a ni lo thei lo. A bik takin primary school leh middle school ah phei chuan Mizoramah pawh sorkar sikul ah chuan a ngah record kan nei chho ve. A ni ngei ngei ang, a ni ang, a ni chu. Aw, tui lampang te hi in harsa em eng nge hmalakna te sorkar atangin a awm em? Aw, tui hi kan la harsa ang reng viau mai a. Eng emaw kum hei kum sarih vel kal tak khan IWMP in min rawn cover a, chutah chuan vantlang ei tur ni em em lo, khami IWMP hmalak nan hman tur ang khan solar pump an rawn siam a, chu chu a i mipui hian ei dan hi ngaihtuah ang u tiin khawtlang khan kan ngaihtuah ta, pipeline te tih khatiang kan thiam dan dan a siam khan kan han ei ve nawk nawk a, amaherawh chu Ka tih lai tui lak kha tui hnar ki tak tak a nih avangin tunah hian kan harsa ta em em mai a, thla khatah vawi khat te han sem theih tawk te kan nei ta, tuiah hi chu kan la harsa. Chutih rual chuan tunah hian Central sawrkar hmalak nain JJM hnuaiah solar pump lian a kha buaipui mek a ni a, An peih har tawh lo turah kan ngai. Aw, nia kawrte ka rawn chhuahsan a, kawrte pawh khan lo sawi a. Kaw thenkhatah chuan JJ hmalakna kha a lo hlawhtling tawhin in tinin connection te an lo nei a, in dang thar te kha chu i khami Tih lai khan an tel hman lo te pawh a ni ang a, chu Pathian zarah tui te pawh in nuam ve thuai dawn ni Nia, kan hniak hnar ve vat turah kan ngai. A ni leh hriselna kawng lamah hian eng ang nge department te hi hma lakna a awm em? Sub center te a awm em? Sub center hi kan nei hma khawp mai a bung hmun hian. Chuan chumi hnuah chuan Health and Wellness Officer an tih mai kha khan min rawn thut chilh ve ta, kan tangkaipui khawp mai. Kha kha hriselna lama kan office neih chu ni deuh. Chuan damdawi hmun pan dawn chu kawrte min pan mai thin. Aw kawrte saw. PHC kan neih hnaih ber a nia kawrte kan pan. A kawngte tha tawh a tiraw. I enge minute tam deuh tlan enge minute 15 te chu rei pawh a ni mai lo maw. Vel kha tlan chak vak lo chu minute 15 vel an kal ang a. Aw kawng a tha tawh em mai a. A lawmawm hle mai khatiang kha helaia hriselna lam a thawktute pawh neih dan a lo ni a. Aw tichuan enge aw han inzawt chho zel ila i Kha PHC te chu Health Department te pawh lo ni a. Helai khawtlangah hian i zirna school te pawh in sawi i Wadi te hi eng ang nge in neih dan hi? Aw, an kan Wadi hi pathum kan nei a, Center 1, Center 2 leh Center 3. Enge worker te an awm tha em? Workers an awm tha a, khawchhung mi an ni a, an thawk tha viau. E, a lawmawm nasa chu Wadi hi pawimawh tunlai chuan a pawimawh em em mai a. I an ngai pawimawh bawk a, sorkar pawh hian a chan chu naupang thanlenna kawnga nu rai kual ho te chaw tha tin reng leh an mamawh an pekna hmun te a lo ni tawh a, khatiang khan Kohhran dinhmun lam te han inzawt ila, Kohhran te hi engzah nge? Nia, Kohhran hi kan rual khawp mai a, Buanghmunah hian hei Presbyterian hian Kohhran hnih an nei a, West Buanghmun Kohhran leh North Buanghmun Kohhran an intia, tichuan UPC, Mizoram UPC an nei a, tichuan EKK, EKK var tiang hi an awm a, tichuan Baptist, Mizoram Baptist Kohhran an awm a, Bru Baptist Kohhran an awm bawk a, tichuan Masihi Sangati an tih te kha an awm bawk a, tichuan Seventh Day Adventist kan nei bawk a, Roman Catholic kan nei bawk a, a awm chi hi chu kan nei ve deuh vek a, nia, tichuan Chung bakah chuan hei Kohhran Thianghlim pawh hi a hming chuan biakin an nei lo nang an awm ve. Chu a khaw cheng te hi Bru pawhin awm ve nual tihna, Bru leh hnam dang. Awm ve e, Bru hi kan ngah a. Tunah hian Bru hi 70% vel kan nei zawk. E, an lo ni maw? A ni chu, a ni chu. Aw, Bru an lo tam zawk a ni maw? Kan rawn biak phei khawlai te pawh kha tlemin enge han tawng phei deuh lek lek te pawh kha kan rawn pe phei nawk nawk a ni a. Khatiang kha a ni a, lawmawm hle mai. Aw tichuan han inzawt chho zel ila khawtlang inkaihhruaina kawngah te, NGO dang te hetiang te eng inthawh hona chungchangah te enge inrual khai em, rorel te enge an. Nia, hei NGO ah hian yma an awm a, MHCEP an awm a, MUP an awm a, a bakah hi chu hei Bru tam zawk mahse Mizo khua anga inrelbawl kan nih avang hian anmahni lam NGO hi chu kan nei lem lo va. Kan thawh ho na tha viau a, VC te kaihhruaiin hian NGO te a tul hunah Christmas vuak vel han tiang chi te, kha tiang chi ruihhlo dona kawngah te kan thawk tha khawp mai. A lawmawm hle mai. Kha helai hmuna kan VCP nen kan inkawmna chung khawtlang dinhmun chu khatiang te kha a ni a. Hei inkalpuahna kawng te hi a tha ta em em mai a, hei hi eng road nge ni ta ber kha? Hei KDZK ti road a nia. Aw. Kan hmun atanga sawmi tui lut kawn. Aw aw aw. Tun hma kha chuan hetiang hi a ni lo niin ka hria a. Aw ni lo ve, PWD road a ni a, amaherawh chu hei company ten an rawn thawk a, a mam tha ve ta zur mai a. A chhek tlang tung kalkawng i a tha a, in inkalpawhna i mihring pawh tunlai chuanin in inpawh leh zualin a rinawm hial a, inkalpawhna that hian i chhiatni thatni ah te kan lo inkalpawh tam thei a, hengah te hian Mihring kan inhmuh tam hi chuan kan lo inngeih na mai a, kan lo inpawh tlang hi a lo ni a, khatiang kha a ni a, lawmawm hle mai. Hei inkhawtlang chu khatiang kha a ni a, ih helai kan inkawm zawh te, ih a remchan dan dan te ang angin enge sorkar building te leh school te kan tlawh kual leh dawn a ni a. Aw enge hei kan inzawhna atang lo khan eng emaw han sawi duh biak riau te eng emaw ni i nei em? A ni e hei. Min rawn tlawh takah chuan Zoram mipuiin a min lo hriat sak atana kan duh ang chi kha tlem kan sawi ve duh a. Hei khaw thenkhat kan sawi tak ang khan keini chu inawmpawlh khua kan ni a, ru tam zawkna kan ni. Amaherawhchu chu chuti chung chuan Mizo khuh takin kan cheng a. Keimahni anga inawmpawlh khua a ru tam zawkna mah ang chi te hi ih Han vei ve deuh chang te ka nei ve thin a ni. Aw, eng emaw Mizo khua ang taka han kalpui hlei thei lo khua te pawh hi an awm ve in kan hria a. Khangah khan Kan nuam kan ti, kan hlim tlang tih laia kha kan sawi duh a. Tin, hei kan khua hi ka sawi thin a, hei kan thenawm chiah hian concrete building lianpui mai a awm a, saw hei kan thenawm chiah te hi hmu a. Hei hi mikhual hian Mizo in tur an rawn ngai thin a ni. Bru in a nia, chuan fapua doctor te an nei a, fanu engineer te an nei a ni. Aw, Pu Sahodev a nia, a Mizo hming chu Pu Lalrinsanga kan ti mai a, kan sawi lang ve duh hrim hrim a ni. Chu in en hranna awm lo a kan khawsak rah kha a ni ta. Tikhan hetah Mizo khawsa ve thei tak tak te pawh kan awm ve a, thenkhat te ih chuan hriat hranna inthliarna awm miah lo hian Kan khawsa a ni tih laia kha aw uar deuhin kan sawi duh a, tin eizawnna kawngah hian hei hmalam kan pan ve hret hret dawnin kan hria a, kuhva te kan hralh ve tan a, nikhua te chu la pha lo mai kan ching tlai a, tunah hian nuai hnih khat man han hralh tan te hi chu kan awm ve teuh tawh a, khang kha nih chuan hma te pawhin kan sawn ve zel turah kan ngai a ni. Khalai hun i insawi takah chuan khawtlang mipui nawlpui eizawnna kha kan la inzawt lo a khalaiah kha. Khawtlang mipui tam zawk hian kuhva kan ching a, chuan in 30 vel bawr hian rubber an ching bawk a, kum tin a lo nei a eizawng hi chu in 20 vel bak kan nei tawh lo ni kan khua hian. Amaherawh chu eizawn nan tak tak hemi lo ram ṭheh kan han tiang hi an nei lo nang a, tikhan anmahni huan ramah leipui ang an nei a, tih buh te hi chu tlem tlem hi chu an la ching ve a maw? Chung chuan aaa. Kum danga ram han riak burh burh ang chi pawh kha kan nei tlem ta khawp mai. Aw, a ni tak chu a lawmawm hle mai. Ka tiang kha in eizawn dan lo ni a, helai khawchhung in relbawlna pawh in VC VC te lo nia in zir vang te pawh nia khawtlang hruaitu ten helaiah hnam dang te nena khawsa ho in nia mahse Mizo culture Mizo nunphung vekin in lo khai rual a, kha khan rawn zawm ve mai theihna chhan te pawh kha i enge khawtlang hruaitu te rorel fel vang te pawh ni turah ngai la a lawmawm hle mai. Helai hmunah inkawmna hun tha deuh mai min lo siam sak a. Kan VCP kan lawm hle mai aw, kal zel na turah te duhsakna kan hlan a che u. Lai te hei UPC biakin a lo ding vang mai a, a hmun pawh a tha khawp mai khi. Aw helaiah West Bung hmunah hian Bright Beginning School tih te a lo awm a aw English medium school ni tur ka ngai sanghnih 20 a din kha a ni. Khung te khu West Bung hmun aw field a nih khu saw lamah sawn kalkawng a kal zel a saw lam saw serhmun khaw pan zel na tun hma serhmun khua pan phei zel na kawng kha a ni umm heng lai te hi West Bung hmun veng hmawr fem lama awm te an ni a. Bung hmun ho hi an awm darh sarh ve khawp mai a veng hlawm lai deuh te chu awm ve tho na in aw sawng te saw Anganwadi center a ni umm. Aw West Bung hmun helai hmunah hian primary school leh middle school an lo awm a umm an school building te hi kan han fang kual thuak thuak ang a thla te kan han lang e aw heng te hi theihai kung a nih hi a upat tawh hmel khawp mai umm heng te hi an eng room nge ni dawn ni school building hi a lo tha hlawm khawp mai a hei. Khaw hrang hrang kan kal pawh hian heng building te chu a rei tawh khawpin a rinawm. Hei hi primary school nge ni anga middle school ni ang aw. Umm government primary school a nih hi sangha zakua 73 west Bunghmun tih lo ni. He lam hi Middle school lam a lo ni a, sangha zakua 88 tih lo intar vang mai a, school building pawn lo nei tha e. School tual zawl pawn nei zau khawp mai hei. A nuam khawp ang. Building pawn nei tha tlangpui. Helaiah hian bung lian deuh deuh mai a lo awm a, hei a lian khawp mai. An khaw VCP sawi ang khan heng hi hming put chhan a ni bik lo a, bung hmun khua hi bung a tam em avangin bung hmun tih a nih thu kha min hrilh tawh a nachin khan aw hei thlan lung thlan lung te a lo awm a rei tawh hmel hlawm khawp mai a. Umm. A fiah deuh ho hi thlak an la zuai zuai nge. Heng te hi sangkhat zakua 66 ka phun a ni a, Upa Thanseia kum 63 umm a phun tu te a fate ho hming te hei lo inziak a ni. Umm helai hi tun hman thlan mual hmun hlui a nih hmel khawp mai hei thlan lung a tam khawp mai. E kha ma ma ngei tia e sam kan met a e va nuam dawn ve hei hi eng lungphun nge e aw hei helai thlan lung mawi deuh mai in thlan lung nge ni aw hmalam he lam hi hmalam a nih hi aw. Hmu thei em aw hriat rengna sangkhat zakua panga AD US Bunghmun khua hi kum sangkhat zakua panga AD khan Sailo lal Raja Hrangvunga'n a din US Bunghmun lal lo ni tawh te umm helai hian hei thlalak te lo chuang a Raja Hrangvunga Sailo sangkhat zakua panga sangkhat zakua 12. Lalkhuma Sailo, sangkhat zakua 33, sangkhat zakua 54 tih te a lo inziak a ni. Helaiah hian an lal lo ni tawh te aw hriat rengna lung mawi deuh maiin an lo phun a West Bunghmun ho hian umm hei hi a ni aw a hmun hi a thengthawn huam khawp mai helai hi. Heng bung te chu a kum a upa tawh khawp in a rinawm. Hei bung hi a rei tawh a ni ang hei an thlan lung te pawh a karah an awm tep tawh hlawm a ni. Umm hei a zung te hi hei bung zung bung a zung kal kual a nih hi a pui reuh reuh khawp mai umm he lawn a va nuam dawn em ve aw te hian thlan mual thar lam a ni a umm lan chian theihna vak a awm lo a bung hmun hi an awm darh sarh ve ang reng a. Khi lamah te pawh khian an awm chho zel a ni. Umm. Helai biakin hi eng biakin nge aw. Umm. Baptist Church of Mizoram West Bunghmun sangkhat zakua pakhat Baptist biakin a ni. Biakin an nei tha hle mai. Aw Bunghmun ka chhung veng hrang hrang te khan han fang kual leh a ni a. Umm. Aw helai te pawh hei Panchayat Bhawan West Bunghmun sanghnih 22 tih te lo ni umm aw helai hmunah hian hei aw enge biakin hmun tur em mi biakin tur em mi aw ni hi aw helai step khan siam dawn a aw khaw chhung atanga lang nuam turin kan tia aw chuan helai kan sur lai taka hi chu umm hei village extension road a hi aw helai piang a hi a zuih lutuk a helai hian a aw in han ti zau deuh dawn ni maw han ti zau a biakin tana tangkai ni bawkin umm umm tlang hla ber mami te tangin aw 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 e hnatlang tui chhuk vang vang mi mami te tangin hnatlang turin e hei helai Isua Krista kohhran ten aw helai ah hnatlang umm. Aw hei biakin an lo sa a. In dam tlang hlawm em? E kan dam tlang e. Aw ale. Aw te hian thlan mual thar lam a ni a. Umm lan chian theihna vak a awm lo a bung hmun hi. An awm darh sarh ve ang reng a. Khi lamah te pawh khian an awm chho zel a ni. Heti zawng hi West Bunghmun khua kan han fan kualna vel kan video dah theih te leh an khawtlang hruaitu te kan han kawmna video te kan han dah theih te chu a lo ni leh ta e. Thlirtu te zawng zawngin aw like te subscribe te comment te min lo pe leh zel turin in mi duhsakna ka han ngen leh e.